Chibai ule, Vawiin hi August ni 14, 2022, Sunday ni a, nimin khan news kan tihchhuah hman loh vangin tukin Sunday a chhuak tur angin kan puang ta a ni. A hmasain Tiau kawngkhar a nih thu hi lo ngaithla hmasa ila, CDF Hualngoram te hnen atanga mipuite hriattirna, Hualngoram area huam chin a tlan thin, lirthei, eng chi pawh, Tiau leh Tahan inkar, August ni 14, 2022, Pathian ni atanga chawl rih turin kan inhriattir e. Mipuite kan him tlan theih nan thu leh awm hma chu kawngkhar a ni dawn a, boruak a that ve leh kan inhriattir leh dawn nia. Tiau atanga Tahan pan tur te chu August ni 15, Monday thleng hawnsak an ni ang tiin CDF Hualngoram ten thuchhuah an siam a ni. Rakhine State-ah hmun thumah Arakan Army, AA, te leh Military Council sipaite inkapin Military Council lam sipai 30 aia tlem lo an thi a, paruk man an ni. Nimin August ni 13 zing lam leh tlai lam khan Rakhine State, Maungtaw hmar lam leh chhim lamah te, Yatet Town Township lamah te Military Council sipaite leh Rakhine Army, AA, te nasa taka inkapin Military Council sipai thahnem tak an thi a, an ralthuamte khawm a nih thu AA thupuangtu Kheintu kha an Western News a hrilh. Tualchhung mite sawi dan chuan nimin August ni 13 zing lam dar 10 vel khan Yetet Town, Chhengkhali leh Dongpeih khaw inkarah an inkap tan a, khaw mipuite chu an tlan chhe vek. Ruah a sur nasat avangin silai an kah thuam ri erawh a ring lem lo. Mahse ralthuam lian an kap nasa khawp mai. Chawhnu lam khan he hmun atang an let leh lam Chopandu khawpelah an inkap leh a, chumi hnu chuan Mount Aw khawhmar lam Wela to lamah inkap lehin chawhma dar 10 atanga chawhnu thleng an inkap tiin an sawi. Military Council lam thizat source thenkhatin an sawi dan chuan sipai paruk man niin 30 an thi niin an sawi a, source thenkhat chuan sipai paruk man niin pasarih an thi an ti thung. Rakhine State, Mount Aw hmar lam Wela town khuaah hian Military Council hnuaia thawk ramri vengtu BGF te leh Rakhine Army AA te an lo inkap fo tawh a ni. Dipeyin Township-ah sipai te ni hnih chhung landmine a beih niin sipai 21 an thi a, PDF mi pasarih man tawkin pakhat a thi. Sagaing Region, Swebu District, Dipeyin Township-a operation nei firfiak sipai te chu local PDF ten August ni 12 leh ni 13 khan ni hnih chhung landmine an beih thu LPDF thupuangtu Bawle Puian a sawi. August ni 12 ni khan Mu Kan Chi khua leh Yuatet khaw inkar lei bula operation nei firfiak sipai te chu Bawle Pua kaihhruai local PDF ten landmine in an lo bei a, sipai pali an thi. August ni 13 chawhnu dar khat vel khan LPDF te kaihhruaina in Alliance Force ten force 80 vela operation nei firfiak sipai te chu Photan to khua leh mi chhang a inkhaw inkarah landmine thlun zawm za velin an lo bei leh a, sipai 15 thi in hliam tuar thahnem tak an awm a, hemi hnu hian PDF ten sniper in an kap a, sipai pahnih an thih belh leh tih hriat a ni. Hetia sipai ten beih hnu tlai lamah PDF te camp chu sipai ten luh chilhin an kap a, PDF Alliance Force lama thalai pakhat thiin ralthuam pahnih an hlo a, Dipeiin PDF zinga mi pasarih an man tih hriat a ni. LPDF thupuangtu sawi dan chuan August ni 12 a kan beihna ah khan uicho pali an thi a, vawiin a kan inkahna ah uicho 70 an thi leh nimin khan pali vawiin ah 70 an vaiin 21 an thi. Keini lamah mi pasarih man an ni a, kan camp hi an hal a, bike pariat a kang ral. Mi pasarih an man te hi tum khata man vek an ni. He kan inkahna hmun Photan to hi khawte tak te a ni a, chhun atanga inkap tanin tlai lamah khawluhna puithiam sikula PDF mi pasarih te hi an man ta a ni tiin a sawi. Tun dinhmunah hian firfiak sipai ten heng khua, Suetei khua, Hinta khua, Ausinchi khua, Photan to khua, mi chhang ain khua leh Mutet khua te hi ralthuam lian an tawng pawng kah chiam avangin a khawnawtin an tlan chhe vek tih hriat a ni. Sagaing Region, Wetlet Township-ah sipai motor inzui bawm niin sipai 10 an thi a, Mungyua leh Tazea inkahnaah sipai an thih nual thu leh Siaroa inkahnaah sipai pasarih an thih thu PDF tangrual pawlin thuchhuah an siam. August ni 12 chawhnu dar hnih leh minute 45 vel khan Sagaing Region, Swebu atanga sipai motor pali inzui chhuak chu Wetlet Township, Hlahtaw khuan thlen laiin Swebu District Battalion 23na Division khatna leh Alliance Tengleisin Sarkat te mipui sipai pawl Swebu Defence Force, SBDF, te leh Down Gorilla Force ten Wetlet Township, Seinenguet leh Tana khaw inkarah bomb thlunzawm 30 velin an lo bei a, sipai sawm aia tlem lo an thih thu leh hliam an awm nual thu Suibo District Battalion 23 na leh Alliance pawl ten an sawi. Chutiang bawkin August ni 12 zinglam dar thum leh a chanve vel leh Darli inkar vel khan Mungyua leh Mandalay inkar kawngpui Guepin To leh Womin Chi Kin inkarah Mungyua atanga Mandalay lam pan sipai motor inzui chu bomb thlunzawm hmang a bei a ni a, sipai 15 vel an thih thu People Defence Force, South Mungyua leh Mungyua Ranger Group, Truth Army pawlin thuchhuah an siam bawk a ni. Chu bakah Taze Township-ah Military Council sipaite leh Taze PDF pawlte chu August ni riat atanga ni 11 thleng nili chhung inkapin sipai 20 chuang an thih thu hriat a ni. Taze Township, Tojin khua atanga chhuak sipaite chu August ni riat zinglam dar riat vel khan Taze PDF te Suebo District Battalion rukna leh Battalion sawmna ten silai lian leh te hmangin an lo lam bun a, sipai pasarih vel an thih thu leh hliam tam tak an awm thu hriat a ni. Chu bakah Taze Township, Wainchaw khua awm Military Council sipai te August ni 10 chawhma dar 11 vel khan Taze PDF Battalion rukna leh Myanmar Defence Force Taze Tiger pawlin an kap a, sipai pasarih aia tlem lo an thih thu leh hliam an awm nual thu an sawi bawk. Chumi hnu, Wainchaw khua sipai inkhuarna hmun chu August ni 11 zan dar ruk vel khan Taze PDF Battalion rukna sipai ten silai lian an kahna ah sipai pathum an thi bawk a. Chutiang bawkin Karenni State, Siaro hmunah August ni sarih khan Tanguso sipai camp atanga firfiak sipai chhuak te leh Karenni Army KA, KNDF Battalion 70na, Battalion 12na leh Battalion 14na tangrual pawl te chu Siaro hmun pakhatah vawi thum an inkap a, sipai lamah pahnih thiin an hliam nual bawk a. August ni kuaah pawh Siaro khua hmun pakhatah inkap lehin firfiak sipai pangan thih thu KNDF lamin thuchhuah an siam a ni. KNU Brigade thumna Mong Township chhunga inkahna vawi li chhuakah sipai 12 an thi a, Ye U Township, Kuen Ong khuaah Military Council sipai ten beih tawkin 10 vel an thi bawk. Karen National Union, KNU Brigade thum Control Area, Ngiawngle Pian District, Mong Township chhunga firfiak sipai te leh KNLA Battalion riat inkarah August ni nga ni ruk leh ni 10 chhunga vawi li inkahna ah Firfiak sipai lama officer pakhat telin sipai 12 an thih thu KNU ten official in thuchhuan siam a. Mong Township, Ṭepaw leh Karen Miat Ye khaw inkarah Firfiak sipai te leh KNLA Battalion riatna te chu August ni 10 zinglam dar kua leh dar 10 leh minute 10 vel khan vawi hnih an inkap a, sipai pakua thiin hliam an awm nual thu KNU ten thuchhuan siam leh a. August ni nga leh ni ruka inkahna vawi hnih chhuakah sipai officer pakhat telin pathum an thih thu leh KNLA lamah tumah hliam an awm loh thu hriat a ni. Chutiang bawkin Ye U Township, Kuen Ong khaw bula firfiak sipai inkulh te chu August ni 12 zinglam dar sarih leh minute 50 vel khan tualchhung PDF ten bomb, silai lian leh te hmangin an bei a, firfiak sipai 10 vel an thih thu hriat a ni. Wentuen Township-ah sipai motor inzui bomb a beih niin sipai pali an thi a, Chaitho Township-ah KNU leh sipai te inkapin sipai pahnih an thi. Mandalay Region, Wentuen Township, Rengun leh Mandalay inkar highway hlui, Phayasu khua leh Dengkang kawng khaw inkarah firfiak sipai motor inzui te landmine a beih niin sipai pali an thi a, 12 in hliamna tak an tuar thu Wentuen Revolution Force, WTRF, ten Khettet Media an hrilh. An sawi dan chuan, vawiin August ni 13 zing dar riat leh minute 30 khan Meiṭhila District, Wentuen Township, Phaya khua leh Dengkang kawng khaw inkar, Rengun leh Mandalay inkalpawhna kawngpui hluiah thir bang nei motor lian pahnih a chuang sipai force 80 vel te chu landmine in kan lo bei a. Chu kan bomb tih puah chuan sipai pali a hmunah thi ngalin 12 in hliamna tak an tuar a, hliam tuar te zingah hian thi mai then awm nual an rin thu leh heng hliam tuar te hi ambulance in an phur tiin an sawi. Landmine a bei an nih hnu hian firfiak sipai te hian he kawnga kal tualchhung mi pakhat chu an kap hlum ringawt tiin tualchhung miten an sawi ve bawk a. Chutiang bawkin August ni kawzing Darli vel khan Mon State, KNU Chaithu Township chhung ramri pela operation nei firfiak Military Council IB 44 a sipai te chu KNLA Battalion thum tangrual ten an lo bei a, Military Council sipai pahnih an thih thu KNU ten thuchhuah an siam a ni. Banmauh Township Administrator ka a ni a, Township Administrator. Colonel Chaw Min Han a thi a, khawchhunga inkahna chhuakah mipui an chi ai nasa hle. Sagaing Region, Banmo Township General Administration Office chu August ni 12 zinglam dar kua vel khan silai a beih niin Township Administrator pawl member Colonel Chaw Min Han-a chu a hmuna thih nghal thu hriat a ni. Tualchhung mi pakhat chuan Aungta kawng lei bulah inkahna a chhuak a, a khawpumin an buai a, mipui lam chu an chi ai nasa hle. Thil zuar ho pawh an haw vek, an tlanchhe nasa khawp mai tiin a sawi. Pdf source Banmau Revolution BR te sawi dan chuan zinglam dar kua vel khan Banmau pdf leh mipui sipai ten Township General Administration Office an baih thu leh Colonel Chaw Min Hana thih thu leh inkahtawnna chhuah vanga civil mi pakhat mal leh kheimitah ka a fu nih thu official in thuchhuan siam a ni. Wetlet Township-ah sipai lawng kah niin sipai pali an thi. Sagaing Region, Wetlet Township khaw hrang hrang ralthuam lian leh te a kaptu Military Council sipai te chuanna lawng chu August ni 13 zinglam dar kua khan kah a ni a, sipai pali thiin sipai pathumin hliam an tuar tiin Wetlet Township pdf ten an sawi. He sipai te hian lawng atangin ralthuam lianin Kanphiu khua te, Yuata khua te, Indang khua te an kap a, chuvang chuan mipui veng humtu pawl pdf te hian G3 silaiin an kap niin an sawi. Pdf lama Bo Chia Chia sawi dan chuan he sipai te hi Chettu Yue khua inkulh te niin tukin khan khua an kah lai takin pdf ten G3 silai pathumin an kap let ve a, anni lam pawhin ralthuam lian leh tein an rawn kap a. Sipai pali a hmunah thi nghalin pathumin hliam an tuar tiin a sawi a. Chettu Yue khua inkulh sipai leh Pyusawthi pawl te hian tual chhung mite lawng leh motor boat te chu man sakin an khulh tir thin tiin a sawi bawk. Tinkanchun Township Immigration Office luh chi lakah niin Immigration Deputy Director Chaw Mua thiin Director zawk a hliam thu hriat a ni. August ni 12 tlailam dar thum vela inkahna a chhuah hnuah sipai leh police ten Tinkanchun Township pum dapin an buai hle a, tualchhung mi pakhat chuan Tinkanchun Immigration Office chu luh chilin an kap a, Director kah hliam a ni a, Deputy Director chu thi tawh. BOC kawng pengah sipaiin an dap kual mek a ni tiin a sawi. Kah hlum tak Immigration Deputy Director Aung Chaw Mua Chawmua tia koh niin hliam tuar zawk Director chu tun hnai insawn thar niin ani chu ka an tum laiin Deputy Aung Chawmua'n a lo chhanna lamah a thih phah ta a ni. Pale Township chhungah PRA te leh Firfiak Military Council te thlakhat chhungin tum sarih an inkap a, sipai 26 an thi. Sagaing Region, Pale Township-ah People Revolution Army, PRA, te leh Firfiak sipai te July ni 13 atanga August ni 10 inkar khan tum sarih inkap hmanin Military Council sipai 26 an thih thu PRA thupuangtu Bo Japan-an a sawi a. Chungte chu July ni 13 chhun dar 12 vel khan Pale khawpui atanga force 300 vela chhuak sipaite chu Myaung Township, Chausang khaw bul an thlen laiin PRA ten landmine 20 te puakin an lo bei a, sipai pakuan thi. July ni 17 khan Pale Township, Winpin khaw bula operation nei firfiak sipai te chu PRA ten lo kapin pathum an hliam. July ni 28 khan Pale Township, Inmathi khua inkulh sipai leh Pyusawthi pawl force 20 vel te chu Inmathi khawthlang lamah PRA ten an lo kap a, mi pali an kap fuh bawk. July ni 30 khan Pale Township, Inmathi khua inkulh force indahbelh sipai leh Pyusawthi pawl force 40 vel ten khua luh chhuah mipuite bungrua ruksak tum an pan laiin PRA ten Inmathi khua leh Taiau kawng khaw inkarah an lo kap a, Pyusawthi pawl mi pahnih leh sipai pakhat an kap fuh. August ni riat zing dar sarih vel khan Inmathin khua inkulh sipai leh Pyusawthi pawl force za vel ten Inmathi khua atanga Tapi kawng khuan pan laiin PRA ten landmine pathumin an lo bei a, sipai pahnih an thi. August ni 10 khan Inmathin khua inkulh sipai leh Pyusawthi pawl te hi PRA te, Chiatin Net te, Brown Peacock leh Local pdf ten zing dar nga atanga dar riat thleng tum khat, tlai dar ruk leh a chanve khan tum khat an bei leh a, firfiak sipai lam mi pariat an thi tih hriat a ni. Thlaruk kal ta chhung khan Military Council lam sipai zakua chuang an thi niin an sawi. Military Council ten theihtawpa operation an neihna hmun Chin State ah hian Military Council sipai te leh CDF te inkahna thlaruk chhungin Military Council lam sipai zakua chuang an thi tawh niin Chinland Joint Defence Committee, CJDC, chuan nimin piah August ni 11 khan an thuchhuah an tarlang. Sagaing Region, Kalemyo Township huamin Chin State hmun kuaah February ni khat atanga July ni 31 thleng khan Military Council sipaite leh CJDC te tum 220 an inkap a, chu inkana ah chuan Military Council lam sipai 127 an thi a, CDF lam mi 57 an boral tawh thu CJDC chuan an thuchhuah an tarlang tel bawk a ni. Military Council in CDM a lut sipai te chu PDF ten an lo that thin tiin thu dik lo an theh darh. Firfiak sipai chhuahsana Revolution pawl PDF te hnena inpe sipai te chu PDF ten an lo that thin tiin sipai camp chhungah Military Council ten thu dik lo an theh darh a, CDM an luh ngam tawh lohna tura tih thaih an nih thu hi August ni riat ni khan Tathong District PDF Battalion hnihna CDM a lut sipai Corporal Solin Awan a sawi chhuak. Sipai Corporal Solin Aunga kum 28 mi hi Cheithu Base, IB 44 Battalion khatna Corporal niin August ni riat ni khan Tathong District PDF Battalion hnihna te hnenah a ral thuam nen CDM a lut a. Solin Aung sawi dan chuan firfiak sipai chhuahsan a, a ral thuam nena KNU Brigade khat te hnena lut LIB 402 ah sipai thun thuna khan CDM a luh hnuah a silai chauh chu laksakin an lo kap hlum tiin sipai ten an sipai camp chhungah thu dik lo an theh darh a ti. A sawi zel dan chuan sipai thun thunan a silai nen CDM a luh hnuah a silai chauh chu laksakin an lo that tiin social media an theh darh a, sipai inbiak pawhna lamah pawh an inhrilh darh. Hemi avang hian sipai camp a awm mek sipai ten CDM an luh ngam tawh loh phah a. He thu an theh darh hi thu dik an ngaihhlawm avangin an hlau a, tum an chhuak ngam tawh lo tiin a sawi. He thu avang hian Tathong District PDF Battalion hnihna ten sipai thun thuna an interview lai video chu nimin khan an theh darh a, chu video ah chuan sipai pahnih CDM a lut te chu kawm dunin CDM an luh hnua an thil tawn te leh an hun hman dan te bakah zalen tak an awm tawh avanga an hlim zia te a hmuh theih a ni. Corporal Sonen Awa hian CDM zawmin KNU Brigade khatna Battalion hnihna te hnenah a silai a hlan a, KNU ten lawmman tha tak an lo pe a ni. Meter 1100 a hla target kap thei rocket bomb PDF ten hlawhtling takin an siam chhuak. Vawi khatah a hlawm a kah chhuah emaw, pakhat lek emaw kap chhuak thei rocket silai chi chu mipui venghimtu pawl PDF ten a vawi thum nan hmun hla kap thei chi August ni 10 khan hlawhtling taka enchhin a nih thu hriat a ni. Rocket siamtu pawl local PDF hruaitu chuan keini ah chuan silai lian laipui ang chi hi kan rinchhan ber a, helamah chuan silai te lam a kim lo hle a, silai lian hmangin him takin thil a tih thei a, kan sipai te tan pawh a hlauhawm lo. Chung lam zawk atang angin a kah thei a, chuvang chuan silai lian hi kan siam deuh ber. Tuna mi nen hian a hlawma hmun hla kap thei chi thum kan siam chhuak tawh a ni tiin a sawi. PDF ten an siam chhuah hmun hla kap thei rocket hi tun hma an siam chhuah aiin technology lamah a san zawk thu hriat a ni. Military Council ten Thantlang hmun ram area 6800 zeta zau chu National Garden atan a puang. Chin State huam chhung a khawpum an hal chhiatna leh mipui an thahna hmun Thantlang hmun ram Acre 6800 zeta zau chu Military Council ten National Garden atan an nem ngheh thu an puang. Hakha District, Thantlang Township huam chhung ram acre 6804.50 hmun chu nunna tinreng humhalh nan tiin Chiriang tlang chu National Garden atan August ni riat khan a nem ngheh thu Military Council, Ministry of Nature Resources and Environment chuan a sawi. Chiriang tlang hi Chin State-a tlang hrawl tak a ni a, Thantlang khawpui atangin mel 43 vela hla awm a ni. Hakha Thantlang Sasi Cho atangin India Mizoram thleng motor kawng a tlang a, mipui vei vak luhchhuah tamna hmun a ni a, thingkung leh thil nung tinreng bakah lung danglam tak tak awmna a ni a, humhalh a tul avangin National Garden tiin an nem nghet ta a ni. Kum 2021 February ni khat atanga Military Council ten sorkarna an lak hnu atang khan Chin mipui ten sorkarna do dalin Federal Democracy a nih theih nan kawng zawh an huaihawt a, hetia Military Council ten mipui venghim tur zawk an nih laiin an man a, an sawi sa a, an that bawk a. Hemi avang hian mipui inven nan tiin khaw hrang hrangah mipui venghim tu pawl a din ta a, nikum April thla atang khan vawiin thlengin inkahna a awm phah ta a ni. Military Council te hian dan lovan kah te Chunglam thlawhna hmangan beihna te bakah ralthuam lian an chelek chiam a, a khawpuma chenna in an hal chhiat nual avangin region leh state tinah in leh lo tlansan Mi maktaduai khat leh point hnih chuang an awm tawh a, Chin State-ah pawh in leh lo tlansan an pun zel thu UNOCHA chuan an thuchhuah an tarlang a ni. Hakha khawpui bulah private car kah niin nu pakhat a thi. Chin State, Hakha khawpui atanga Kangaw lam pan Pajero private car chu August ni 20 zing dar riat vel khan kah niin fa pakhat nei Pi Sianhnemcheri kum 22 mi a thi a, a chuanpui mipa pahnihin hliam an tuar bawk tih hriat a ni. Tlawmngai pawl ten an sawi dan chuan Hakha khawpui atanga Melli vela hla ah kah an ni. Silai ri an hriat avangin an ding a, an lu an kun vek a, an car hnung lamah pawh motor dang an awm ve nual. Anni hi a hmasa bera tlan an ni a, Pisian hnem cheri lu ah an kap fuh a, a hmunah thi nghal. A chuanpui Salai kap tinhria pawh a bawp an kap fuh a, a hliamna khawp mai. Pisiam hnen cheri pasal Pu Paul Liana pawh a hnungzang an kap fuh a, ani erawh a hliamna lutuk lo tiin an sawi. He thil thlenna hmun velah hian Military Council sipaite leh mipui sipaite zingkar khan an inkah avangin tu silai mu zawkin nge fuh tih hriat thel a ni lova, hliam tuarte hi Hakha khawpui Civil Hospital panpui nghalin an enkawl nghal tih hriat a ni. Kahlum tawk Pi Sianhnemcher hi Falam Township, Rallang khawmi niin Hakha Township Christian Minister Fellowship, HCMF, te tanpuina in a ruang hi an khaw lama thawn a nih tawh thu HCMF a thupuangtu in a sawi ve bawk a ni. Tamu ah Pyusaw thi pawl ten mi pakhat an vaw hlum. India leh Myanmar ramri, Tamu khawpui, Mawle leh Nanphalung inkarah Pyusaw thi pawl ten Kawmin Luena ku pain pain tia koh kum 38 mi bike chuang lai chu laksak an tum a, A pek duh mai lo vanga an vuakna hliam tuar lovin August ni 12 ni khan a thi tih hriat a ni. Kawmin Luena hian a bike chhuhsan tum lai hian ka nupuiin ka fate he bike nen hian sikul ah thlahin a hmuak thin a, kan neih chhun a nih avangin min laksak lo hram rawh u tiin Pyusaw thi pawl te chu hriatthiamna ngen a. Nimahsela heng sipai hnuai thawk Pyusaw thi pawl te hian nasa takin an vuah a, Chu an vuakna hliam na tak tuar chung chuan ke in an inthleng a kal a, amah hi mi hrisel lo tak a lo ni sa bawk nen, an vuakna hliam avanga khum beta ni hnih chhung a dam loh hnuin August ni 12 chawhnu dar khat khan a thi a, a nupui leh fa pathum a kalsan tih hriat a ni. Tamu Township a Pyusaw thi pawl te hian India ram mi Tamil hnam mi pahnih pawh an lo kap hlum tawh a, tualchhung mi sawm chuang an lo that tawh bawk tih hriat a ni. Pauh Township ah sipai ten mi pakhat thatin chen in 20 vel an hal a, mi sawm an man. Magwe Region, Pauh Township, Siasi Chet khua ah firfiak sipai te August ni 11 khan lutin tualchhung mi Ku Ye Win neia an nghaisa hlum a, chen in 20 chuang an hal thu tualchhung mi ten khetten media an hrilh. Firfiak sipai ten khua an luh chhuah hnua an chhuahsan leh lai takin sipai hlauh vanga tlanchhia mipui thenkhat khua an lut a, Chutih lai tak chuan sipai dangte khua lut lehin tualchhung mi sawm vel an man a, phaw atan leh kawng kawh hmuhtu atan an hruai chhuak tih hriat a ni. Tualchhung mi pakhat sawi dan chuan Uicho ten ku ye win neia an vaw hlum a, a lu ruh keh hial khawpin an vua, a kut tangte pawh an tih tliah sak a, a mitmu pawh an phawrh sak. Chenna in an hal hi in 20 a chuang ang. Khua kan luh ngam loh avangin a zat chiah kan la hre thei rih lo. Khua lut mi sawm vel te lah Uicho ten an lo man vek bawk si a, nimina khua lut sipai te kha pawl hran, vawiin a rawn lut te hi a hran an ni. Tunah hian khua an la awm a, an man tak te chu phaw ah hmangin kawng an inkawh hmuh tir tiin a sawi. Kalimio Township, Chhangkhuah khua ah chenna in 11 an hal leh. Kalimio Township chhim lama awm Chhangkhuah khua ah hian nimin piah August ni 12 khan Military Council sipai te lutin Chena in 11 an hal leh thu hriat a ni. Chhangkhuah khua hi nikum December thla khan a tum khat nan sipai ten an hal a, kumin April thla khan a tum hnih nan an hal leh a, nimin piah khan inkahna pawh thleng lovin chena in 11 an hal leh a, tualchhung mite chu sahimna zawngin an tlan chhuak vek a, sipai te hi nizan khan Chhangkhuah khua Roman Catholic biakinah zan an riak tih hriat a ni. Myanmar raltlante thawn kir turin India leh Military Council te a ruka an inbiak thu hriat a ni. Myanmar rama sipaiten thuneihna an lak hnuah mahni in leh lo tlansan a, India ram lama raltlan tam tak te thawn kir leh turin India leh Military Council te a ruka an inbiakna lehkha pakhat put chhuak a awm a. Military Council Foreign Minister U Wanna Maung Lwina chuan August ninga date hmangin ramchhung Administration Council Office-a pek luh lehkha thurukah chuan Myanmar ram lam atanga India rama lutte chet dan te, Dan lova pem lut te chungchang hriat a awm chuan Myanmar lama an chanchin hriat tir turin Ministry of Foreign Affairs, Union Minister leh Myanmar India Ambassador te nena inbiakna chu July ni 16 a nei a nih thu a chuang a. Chumi chungchang nena inkaihhnawihin Myanmar ram leh India ram inrihna hmuna awmte chu an awmna hmunah thawnkir leh vek turin India ram Mizoram State sawrkar kaltlangin Calcutta khawpuia Myanmar Consulate Office lama hriattirna thu thawn a nih thu hriat a ni. Mizoram State sawrkar lam atanga thu thawnnaah chuan Myanmar ram chhung dinhmun a him tawh loh avangin mahni in leh lo tlansan Myanmar mite him taka an khawsa zel chu thil pawimawh tak a nih angin ram pahnihte ramri kana kalte thawn kir leh tur leh an khawsakna ngaihtuah turin thuneitu pawl lamin felfai taka thawn kir leh him taka an awm theih nana tanpuina pek an ngaih thu chu lehkha thurukah chuan tarlan a ni. Chu bakah Myanmar leh India ram pahnih inkara raltlante thawn kir leh an awmna tur ruahman sak chungchangah ram pahnihte chu Central sorkar high level-a inbiakna nei thei tur leh Myanmar lama mawhphurtu kaihruai tur department ruat turin Myanmar Minister of Foreign Affairs chuan State Administration Council hnenah dilna thlen thu lehkha thurukah tarlan a ni bawk. Myanmar ramah kum 2021 February ni khat atanga thuneihna lak a nih hnuah Myanmar mite chu Military Council lak atanga chhuak zalen turin India hmarchhak Mizoram state-ah an ral tlan a, India ram chu Refugee Convention-a hming a ziah luh ve loh avangin Mizoram state-a ral tlan Myanmar mite chu an awmna hmuna thawnkir leh turin sorkar laipui chuan thuchhuah siamin Mizoram sorkar chu a nawr reng a. Mahse Mizoram state Chief Minister Pu Zoramthanga chuan a state-a ral tlante chu thawnkir a tum loh thu India sorkar laipui hnenah a thawn tawh a. Tun thlengin a pawm reng a, raltlan camp te hawngin a chhawmdawl reng bawk a. Tuna lehkha thuruk put chhuak chungchangah Military Council lehkha thuruk chu a dik leh dik loh finfiah a la nih loh rualin chu lehkha a Mizoram sorkar lamin Myanmar Embassy Office thu a thawn tih pawh finfiah tum mek a ni. Khetten Media in nimin piah August ni 12 a sipai thi zat leh PDF thi zat report a lakkhawm danin Mon State, Ye Township ah sipai pali an thi a, Sagaing Region, Banmo ah sipai pakhat a thi. Rengun, Tinkanchun leh Insein ah sipai pathum an thi a, Sagaing Region, Ye U ah sipai pathum an thi. Magwe Region, Pakhoku ah sipai 15 an thi a, Sagaing Region, Wetlet ah sipai 10 an thi. Sagaing Region, Mungyua ah sipai 15 an thi a, Sagaing Region, Taze Township ah sipai paruk an thi. Sagaing Region, Yinma Pin ah PDF mi pasarih an thi a, Karenni State, Siaro leh Luaikaw Township ah sipai pakua thiin PDF mi pakhat a thi bawk. Heti hian nimin piah August ni 12 ah sipai thi zat leh PDF thi zat Khetten Media in report a lakkhawm danin Military Council sipai 66 an thi a, PDF mi pariat an thi a ni. Khetten Media in nimin August ni 13 a sipai thi zat leh PDF thi zat report a lakkhawm danin Sagaing Region, Kalemyo ah sipai pasarih an thi a, Sagaing Region, Dpyin ah sipai 21 thiin PDF mi pakhat a thi bawk a, mi pasarih man an ni. Rakhine State, Yatet Town leh Mamto ah sipai 30 thiin paruk an man a, Mandalay Region, Wentun Township ah sipai pali an thi. Mon State, Chaithu Township ah sipai pahnih an thi a, Mandalay, Tadau ah PDF mi pakhat a thi bawk a ni. Heti hian nimin August ni 13 a sipai thi zat leh PDF thi zat Khetten Media in report a lakkhawm danin Military Council sipai 70 an thi a, PDF mi pakua an kiam a ni. Khati zawng kha vawiina chanchin thar kan ngaihthlak theih te chu a ni e.